Pathian thil siam sava chi hrang hrang te hi an inang lo hlawm hle tih chu kan hria a, an khawsakna leh an ei duh zawng te pawh a danglam hle hlawm a ni. Sava thenkhat chu mawi hnai taka an ei tur man thin te an nih laiin thenkhat te erawh chu nunrawng leh rawva tak tak te pawh an ni ve bawk. Chutiang anga sava hruang hrau, ramsa leh sava dang te pela dimna tel miah lo a sawi sa a, a tla chawp a inhrai puar thin. Khawvela sava hlauhawm ber ber zawm thlan chhuah te chet vel dan kan thlir ho thuak thuak dawn a ni. Pakhatna, Eagle. Mupui te hi rin phak bakin an hriatna a chakin an mit a var hle a, an theihna pawh a sang hle a ni. Mupui te hi an ketin a hriamin a khawng tha hle a, an ketin zum leh kawm van mai te chu sa han man nan chuan duhthusam a tha a ni. Anmahni aia rit tak tak te chu man betin boruak sang tak takah an thlawh chhoh pui a, khawngaihna leh zahngaihna tel hauh lovin boruak sang tak tak atang chuan an thlak hlum hmiah hmiah mai zel a ni. Chinghnia leh sihal te chu awlsam takin an man a, an zanriah pakhat ve mai an ni. Pahnihna, Falcon. Mu tuan rang em em mai an ni a, hmuh hman loh khawp arangin an sa man tur te an khawih hman tlat zel. Darkar khata kilometre 300 a chakin an thlawk thei hem mai. Sava zingah chauh ni lovin nungcha zingah pawh a tuan tha ber a thlan a ni. An sa beih tur te sahuat lai an hre hle a, chak taka thlawh pahin an ke tin hriam tha zet hmang chuan an ringah an ṭham sak thut ṭhin a, ṭhenkhat phei chuan an thih phah nghal hial ṭhin a ni. Pathumna, Vulture. Mulkawlh te hi chuan an saman te a nung chungin an pet ral hmiah mai zel a, tin saruang pawh pawisakna an nei hauh lo. Anmahni an len mai bakah an ko ham hle a, thahrui pawh an ngah na ngiang mai. An thla pawh hi an zar thui thei hle a, a lian deuh te phei chu meter thum atanga meter nga hlai ten an zar thei hial a ni. Palina, Square. Heng tui valawng chi khat te hi chu penguin te tan chuan mang chhia an ni hawt mai. Hmui zum leh kawm van mai an nei a, rawng dum lam an ni a, varak ke ang neiin tin hriam em em mai an nei bawk a ni. Penguin note te ruksak chu an nuam tih zawng tak niin an note leh tui te chu an chaw tui ber a ni tawp mai a ni. Skua te hi fing ver vek zet mai an ni a. Penguin te chu beih rawnin pakhatin a tih buai laiin pakhatin a note a lo ruk sak thin a ni. Penguin pui te chuan chhan ngaihna reng reng an hre si lo va, tichuan khawngaihna tel miah lovin penguin note te leh an tui te chu an ei sak ta hmiah hmiah mai thin a ni. Pangana, Stock, Heng kanghlai te hi chu anmahni note lakah an che rawng thei hle thin a. Kan hmuh ang hian a note chak lo deuh nia hriat te chu a bu atanga paih chhuakin a ti hlum hmiah mai zel a ni. Pakhat chauh nungdamin a zuah thin. Parukna, Pelican. Heng kanghlai chi khat te hian ka zau pui mai an nei a, varak leh parva te chu an pum hmawm hmiah hmiah mai zel a. Theih tawpin tal chhuah tum ve bawk thin mahsela Pelican khabe ruh chak tak avang chuan awmzia a nei lo thin hle a ni. An pumpuia acid chak tak chuan awlsam takin an thil dawlh te chu a lo chiah zawp zung zung mai zel a ni. Nimahsela an thil ei tur te chu an thlang thiam lo a, an tihfuh loh chang chuan an khabe leh an awrfual te chu an chan ve fo thin a ni. He pelican pawh hian satel hi dawlh ve a tum ngawt a, a ti fuh lo chei chei hle a ni. Pasarihna, Heron. Heng kanghlai chi khat te hian ke sei tak leh nghawng sei tak an nei a, tuipui kam sava niin tui al loah an cheng thin a. Pelican te ang thovin anni pawh hian an saman te chu a nung chungin an dawlh ve thin a. Mahse pelican te ang em chuan an ei hrawm hraw ve lo thung. Sazu lam chi leh thelhei lam chi te chu an chawtui ber a ni mai. An thil ei dan hi a rap thlak zawk hle awm e. An nghawng sei takah chuan an vah thlak tir hi a ni ber a, an tawn puar thla pawp pawp mai zel a ni. An pumpuia acid thur zet chuan rang takin a lo chiah hlum hmiah mai zel. Pariatna, All. Chhimbuk te hi zana chu zawng chi an ni a, an bul vela sava dangte bu suam an ching hle. An naute te an ruksak thin a. Sava luhlul tak mai an ni a, an ram chu an hlawhchham pawhin an bei nawn leh ngat zel a, dawhthei takin sa an chang ngat ngat peih bawk a ni. Zana chu zawng chi an nih avangin an mit a tha hle a, an lu hi degree 360 rukin an her kual pawp pawp thei bawk. Sava kawlh leh huaisen tak mai niin han hlauh bik em em hi an nei bik tlat lo. Pakuana, Crow, Cho ak te hi chu han en reng reng pawh hian an chim awm hmel hliah hliah. An bul vela nungcha te tan chuan an nghalin an huat thal a awm hliah hliah a. An naute te leh tui te ruk sak an ching hle. An sapelna chet lak hun an hre chat chat thei hle a. An aia lian leh kawlh zawk bu te pawh an suam sak fo thin a ni. A hun a tan rualna chang an hre ve tlat mai te hi Savanang te aia an fin bikna chu a ni awm e. Sawmna, Zion Petrel Heng sava te pawh hi Skua ang deuhin penguin te tan chuan an hnawk sak em em mai a, penguin la puitling lo leh an naute te an ei sak ve fo thin. An hmui khawng leh hriam tak mai, awm van mai bawk si chu penguin vun nem tak te tan chuan tawrh har tak tur hi a ni. Aw lehkha ti zawng kha a ni e, min la subscribe lo a nih chuan min lo subscribe ve la, thu ngaihnawm tak tak te leh video hmuhnawm tak tak te ka rawn dah zel dawn a, video te hi min lo like la, khawngaih takin min lo share sak ve thin dawn nia, tin comment hi a free vek a ni e. Ka video min lo thlir sak leh avangin ka lawm e, hun hman nuam leh vek u le.